a mobile phone lo ri chu han la in oh hello le lama tang chuan larin pui voin chu I man thei don time rin pe chuan sir man te chu mane maseng chung changin ni reng reng ha le lama tang chuan larin pui ki mami mal thil ka hril don reng reng che hian eng tin nge ka ko thin chi kha rin pe chuan nang mami mal thil hi min hril zen zen ngai lova amai ro chu imi mal thil min hril idu ni chuan ngai poimo turin min du thin chumi omzia chu bengkhon tur chele ngei ven tur chea min du luata ka hming pumin min ko kher thin le lama tang chuan ila thei ngil love aron tia chuta rin pe chuan chuti chu imi mal thila min hmuidua I chung chang min soi pui idu tina emni le lama tang chuan ni chia lo katana mi poimo em ka mel hriat nu pakhat chung chang ani sok ma ome ka tran pui na min ron nge na ni chuan ani harsa na to chu enge ani ihria du chuan ka case boy pui zinga ama saber kha enge ani ihre ma support turani rin pui chuan sir I case boy pui ma sakber te chu ruk thu boy anin ka hria le lama tang chuan kamel hriatin harsat na to chu enge ani ihre ta chi e rin pui chuan chu ruk chung chang thila niang bo I mel hriatin harsat na to chu le lama tang chuan ani tan chuan harsat na po chu ani ma na ke ni tan ne ro a harsalai tur le a ha thlak lai tur zong zong chu ama chuan alo ti fel vek to loya a thila bova rin hlel aneya an hun man dan le hun in lum le kwal vel dan te ti chuan ami rin hlel te chu ke ni in kan kom to mai do ni om takani rin pe chuan sir kain pe viau mai karon kal ngal vadonia ti in anin biak na chu anti top ta a taxi man chu ani silova ati ngai na shelo chuan driver ne na chuan ama lo ngak char tur le a hol elam ne na taxi chu mana du thu a hril tangot maya alo nga chung zong nen a pek vek tur thu hrilin phurmel fe hian inspector remruata omna lampan chuan akal tangal thu aya apu mel hriat no pakhatin atran pui na ngen thu te a buaina to chung chang te eng har sana chi nge chunu chuna to ti te chu a han hriat ve ta ka chuan a tho huai thei hial mai chuta lu chu bung ngat pa chuan chu sir mi chung ko nun kholo takan phorle dona wang ve an tia inspector remruata ero chuan engma chip chera hriat ka dulo informal phokher po ka dulo rukru hi aming tarla nemo athil ti sol puanzar sak cheme mo po ka du chuang lo ti in tu da se thian akhuma chuan han muwa ake pani chu da ka khuwa ake u chu khamin meizel hi zo kholui lui pa renga muthil chu mel fe hian chunglam chu enin ameng suar bok akha tok chun enge anin ber po hriat silo tur hian an room le ham thina rin pe chun chutia arum chu nok nuai maya inspector lo om an mule that chiat mel zet le in thla da mel zeta muchunga meizial alo pakhotlat tamai chu mak atiru ve dewa khumpula dokana chun le khabu hi ain chaptar nuaya meizial va pom chu akha to emawang chuan pon lama meizial bung te chu anrun dak chu khung maya khumpula chuata chuan tui botol pathum lai mai hi alo let nga ta chuat a hu nuai dana chuan botol chu tlu in tui chu chuata chuan a bota ni nge in alang inspector khum chu nu patuak tharten tu to ka zan khatna an han tling tlak na hnu mani mai oma moi ania chuti rual chon khum ke malam soide bui mai le dokan in hundan tiktok lo dana tangte le khabu tladar nuai mai te chuat hu nuai mai te le botol lo let ngat mai te zoi mel fea inspector lo mu te chuan inspector room chung nok nuai mai chu kumtam tak chung nu panun mang to ngai lo ten du tho tak le in thunun na
ti bo thak khopa du to ka chin lem malek lofa an han talvel nu ma hi a an tir lek lek thei hial pok ome kha tlarang mu te poi an don khamule inspectorin aron ti tak thuta chuan rin puya hoi kwal ruai po chuan ama lo mel ngar tu lam chuanin sir nu pui chu imamo ve to ni an tia inspector chuan peilo mel fe a amut na tranga hanin herem tro chung chuan rin puya chu meng suar hian han ena ka hril ta gang chekhan kan nu thesi tinga ta ko thin kania o kanin point kanin nel thin te nia amero chu mi chung ko chungchang thila ero hi chuan police case pa ngai ni lo chuan in rol thu vakemo in ti mol pho kher emo hi thil chip chiara phorfai kel hi ka du ber lem lo ti ihriat kha chuta rin pe chuan sir idu dan anga thil kalpui chu har sign karing nang pe ni hriat kha hetiang thila hi chuan mol pho lo thei lo ani a thil chip chiara tarlan lo thei lo wani thin kan thei top kan chu aduna ning chu sir itana poimo mel sia ti chuan sir kan pi chu kan fa mongal maidonem ni inspector chuan rin puinen chuan an ngai dan ain khuang rual le don ho lovani ti chu hrethiama rin pue phur mel chu du lo ti hriat taka lelam hoison thuain chutiang ani rual chuan kei tak po hian nu thesi hi ka hmu lo na rei vele to viau maya hetia ka tran puina min ron ngen tak hlola chuan engtia han chom chai chi nge ni doni ti po hi ka hrethiam viau lovani ti in akhabe mul tua ka zong ni ngai turani akhabe mul chu ahan tap kwal dan dana rin pe chuan chu sir I hrethiang vak pik na nge inspector chuan a mel kha chu kala hrian ka hria rin pe chuan a o chu han then khar pa chuan I hrethiang viau tura ka lo ngaya inu tracy chu email hriat thada ka ni ka lo ring hlel lowasin a han tia chu vele inspector chuan kati tak takani rin pui kami hriat chian takani alo ti le loya rin pui chuan ka hrialom sir nui hak chung chuan alo ti ve mai poka chuta inspector chuan room hmut pa chuan ke ya hriat chian lo lam apoi mo lo trumdanga chet kan lak dan nen ain person deva kanom thiama tur ka ti chu mi chung ko boina thu hla ni ti kha hre la tin ama nena hanin bekbor ber tura chu nangmai ni ti hrebokla rin pe chu sir chutin keima min mathe ngot chu inu tracy ani sin alo tia rina ka omlo to big don chung nei ne rin poi thaude uai to chu han tru thale in sir kan vat chian lo mel te nuai ve thil hriat chian deuh lo chuan ti in chiang zo ka thil hriat chu be sei tak chuan inspector chu an en rana inspector chu amut na tang chuan muang fan faran hian an thu chuak ve ta a chuta ha mel fe a han room dar darin rin pui chutia kan nu chui thin dan ang maya chet lak chu ituma thil hriat chian idu tlat sini chuan apoilo chin chau chu ka han ko hmuang che nu tracy te chung ko member tin chu helai hian an om vereng anga han ngai ta mai ila ti in arum nok nuai mai chu an thlek kwal dan dana rin pe chon hriat thiam lo mel tak chuan isoyom zia chu nu tracy ti chu mi hringa ni lo iti na nge hriat chian dan amuma lo te nuai tlat an tia inspector chuan hei ka room hi anok dan hian om zia anei vel vekania noksat lian ni lo kan vale na turte chung ko chu member engzat nge ti te engang mi zia nei nge an ni ti te puitling le kum no panglam chenin helaya hian a entirna nen lam kan ko mu don cheni hei en la helai tui botol pathum tlu te hi hetia anom na mun tura om lo le chuat lai du da taka an oma wang te zun che ni om zia zanga achunga tuya buk dana tang te hian no pang chiang chau an ni zun che rual le kan ni rin pue chuan chu tracy fa te ite khinna niang mo inspector chuan nu tracy fa te kum no pang laman ni han bel chiang la bur pahnih te khu anin anga
adang pakhat ero adang bikani ti hriang tin an rong mol khu rong dum le thim lam vekan ni khu rin pui chuan ain ang pahnih khu anin an chia dana phir u nau an ni tina ni mo inspector chuan rin pui zol nei in hi lo mo alo tia rin pui chuan phur fe hian adang pakhat khu an u nau zinga mi ve thovem ni adang deuh bik sia an tile a inspector chuan Tracy fa te tinana na a alo tia chuta rin pui chuan phir pahnih le anu nau dang pakhat ti na ni chu inspector chuan ni mai e alo tia rin pui chuan chuti ni chuan arong chung changa khan ti in ahan ngai ruat le dau dawa inspector chuan do theilo fe hian rong thim lam le adum lam chuan enge a en tir alo tia rin pui chuan an von rong adang ti na em ni nge nia mi ze thavak lawan nei jok inspector chuan heti zong hian o burong khu asen no ni ve thung ta se isha thia mangem rin pui chuan ka hria e rong dum lam le thim lam chu mi pai ti na ni mo rong sen no chu mai chia lam lek lek inspector chuan I chui lu dik hermai tin khalai do kan din dan her deuh tlat dan le achunga le khabu nok nuai dana te meizel bung le drum te ka han en le la rin pui chuan chu chuan meizuna save tak pa bernen ite khinna ni ti a hriat mai lom alo ti le a inspector chuan kanu Tracy pasal mi zia tur chu I hre thiame ma se meizel chau ni lo adin her dan te le khabu nok nuai te kha enge ila soi kim lo tlatani rin pui chuan adin dan her chuan mi ze her ve tak le khabu chiar ngai na tak ani lo poin na thok rim mi chuan din dan her khan aler ve deuh ti en tir po ani tel thei bok an tile a inspector chuan tin ka khum nok nuai mai le akele lam soi deuh bui mai te henga tang hian enge I mu chu tak le rin pui chuan nu ber mi zia a en tir tlatin ka hria chu chuan alo tia rin pui vek chuan nui hak pa chuan I khum nok nuai dana hi chuan zan lama nula fit thale lo tak nen in chen sa ve hle ni te po ka han ring hlel don dona ti in an nui hak haka inspector chuan chu tiang lam chu I lo ngai thu wa ani lek mo nu pui nei chung chang ti han soi ni alo ti hluka inspector vek chuan ma se chu ka chet fel lo na le kain thla da na lam ringot min mu len sak mai lova kamamo thil I han mu fu chat mai jok chu mi ril ru hrisel takiningat mai ti in anui deuh suk suka rin pui chuan nu ber pi Tracy apasal chuna fa te phir pahnih le adang pakhat anni ho chu an pa ngai mel khop chu han phor mul phona tur le an thil ti sual han tar lan vak ngai a lem rwang nu ber che fel lo ve tak pa ber her ching le meizil he hrep mai an fa te chu an na no pangin an la fel fai lo ve hle mai boka a chelam ka seita ka wang khan inti mul photum na ero ani lo ti na ni mai se ti chuan a khai khom nan chang che ve pa ngai tak awang lai an tong chho ve mek ni alang amero chu rin hlel tur kan taplui tral don ani chuan point poimo tak mai pakhat chuam pa ber mi zia le her ti tong kam lai chu ni tain ka hria ruk chang chang ani chuan pa ber chu avalan sar mel tamai ve an tia inspector chuan nu Tracy chu nu ril ru zaw le felzet mai mi hriat thiam na nga le abula nuam em mai ni a ma se kanin mulo rei ve to a tuna chuan mana nu Tracy kha ani to lo ve thei tlat bok khang ka han soi tak an fa te apasal ama ngei po tuna chuan an lo danglam na sa ve to mai thai ka ti na ni chu ma se atira ka soi ama nu Tracy berin a har sa tur le a ha thlak tur zong zong alo ti fel vek to ka ti lai kha ero ama ngein min thil thlap dana ni a chumi om zia chu ruk chung changa puina nei a chuan
suspect po ani diam to ti na ni chu uluk tak le ngun taka atir te tanga chui don nuwa mirin lelte thlurbing le vek nuwa he thu hi ka hnena ron thlen ani tak ber chu amero chu rukru hi ti mul pho kheremo puanzar kheremo hi ka du lem lo ti hriat kha rin puet chuan uluk fe hian room chung chu a han thlek ko le ngiala chuta nui zain sum tak chung chuan sar a ho lulai emai pi tracy te chung ko chu an la danglam te chiamin nangei poin iring bik lovani ti he irum nok nuai manga an chung chang le an mi zia tu romang I han te khin da na tangpo khan alang vekalom thilbo ruk chung chang ke chuan katimol phau chakin katar lang du shim tlat pa ber chu ani mai alom ama pi tracy ngei po chuan a hre chuak dai to zokin karing ke ni lam lo in rol ve na tur aum don to zokem ni inspector chuan atik chia mai rina kangai dan le rin dan chu I mu chiang hle mai nia an chung ko chu changche ve pa ngai tak naupang te po la noi ve tak nu ber po chefel bik lo le pa ber po angai te in ala om her tluang zela meizuk po la sim hlei thei chuang bik lo tluang zel ni kangai ni online thak danglam chiamin karing lo anloin thak danglam to po ni mai thei ti le a ma ka mi hriat thin te kha anlo ni to lo mai thei tia ka han soina chan kha chu alo ni ve tak tak thei ti thilawang ani hunrei tak chung kanin mungai to silova rin pue chuan nu ber chuan thilati bova chuta chuan abo dan tur le bo chan tungela ang ti in han chui don ta a rin hlel anei ta a chu po uluk takin a han chui don le nuwa chuta chuan keini min mamo ta a enge min mamo na chan lai tak chuni ta ang inspector chuan nirnang chung chuan evidence sala nei lo ti na niang chu emo arin hlel chu ain puang du lo ti na niang mase engwa nge apasal chu thilbo la tu ania arin hlela anchung ko buina keini chumin han pun ve takher kher keya melshit police inspector hi kalawin rol ve na chan tur la ya kha enge ni ta kang rin pe chuan chung ko thuruk serious ve deu o mani nge yang le tina pasal hian thil poisok thlentir mai adu te po chutiang te po kok ve thei mayang enge mongai that lo ruk na le lo thon ruk na nei aniang ti te sar anina chuni vakal vat jok tiang khai helaya etiam ma ni ngai dan local kol pui ve vak ringot song kong ro asalo e mai helai tang mai chuan thil ni na tak kan mu chuak lawang a han tia inspector chuan oh hey anina chuan kanu mangani lom pa ber I hre chiang der to a naupang te hre chiang to boka nu ber la chu ti tho rin pe chuan apu om dan tang chuan tracy te na chuan kala chak ran lo ti hre thiama chuta ngai na hriat lo mel tak chuan sar enge om zia isoi koi zela pa ber chu han dop velemo thu han zo fia velte chu ichak lem lo waniang mo an tia inspector chuan ring su lem lo ve police case ni lo mi chung ko thila lo in rol ve chiam mai kha nu tracy min som na ngai poimo viu mai la anuam ho don lo wani tin rina hetia thil alan danang mai hi thil ni dan dik tak hi alo ni vek kher lo bokania nang point pa ber chu iring sul ve der theani kati na ni chu rin puet chuan sar chu zong nangi om thawalom chuan pa ber chu iring hlel velem lo ti na em ni inspector chuan engma ngai dan ka nei lo an tia inspector bok chuan uluk fe hian rin pui lalrin ngai thate tuntrum chau chu mamin hruai sakro idua piang ka tri dang che kamoni lom restaurant idu bera kan chol don nia ti in rin pui chu a han thlem ti tia rin pui chuan sar alo ti ringota inspector chuan nge nia kiman ma ga hruai don ani chuan nangin min treat ve thung don rin pui chuan akut chu lo vain ngoite sar soite su taxi fare po ka nei lo hi helaya min ko sia taxi po karon ris ringotalom driver chuan min lo la ngak ringin an ni karin ni
Inspector chuan nang bevin chu tiang thil te ti tak mai I harsat na ishil thamai lovani chumale ole trafike ma se nu thisi boina chu nangma kuta omro se o kein itha chang kalo dol don ani rin pui chuan sar chu kherzong azia lo lutuk inu thisi chuan itran puina be sein aron be ve ram chesin chutia keima kuta ilan chhon mai in inspector chuan achang chuan thil hi alan dana ngot ani lo thin ti chu khatia taxi ron ris ringot dana tang reng po khan isha thiamasin a phena om hi poimo berani fovania taxi ris ini na om reng reng min andron mu velwang ma se a phena mi thachang dol tu te hi apoimo anni fovani rin puya chuan chuti chu kei ain nangma ka hnung lo dol tu chu ipoimo don iti na emni sar isoyom je chu kein paber chutia thu te ka zofia kahan kom chian vel na phena chuan alang lo lama thilni na tak chu ilo thlir don ti na niang mo inspector chuan rin pui achang hi chuan thilom zia hi imanin isha thiam vekani ti ilan tir lutuk chuan ibuaina in tanna turani ti ihriang thilse thiam lo anga lan hi atur ve fo thin buaina le harsan tam tak pumpel dan om chun ani ve fo thin ania rin pui chuan ngun fe hian sar tual tha na thil ni silova chuan a serious mel ta riau mai chutia kein pa ngai taka kahan kom chian laya nangin kong danga ma ilolak ngai khop thil ani si chuan an tia inspector chuan nilo pumpel thil zokani alo tia rin pui chuan I thu sayom zia kaman ta hau lo mai mase sar thila serious mel sia chuwang chun chip chiar zoka thilom zia kan ngai ven vat ero atulani inspector chuan avama ke rin pui inge ka thu sayom zia iman thei reng reng lo ni police case thil ni lo chung ko thila enroll vak ka du lo ka soyom zia chu ama nu thesi berin engkim alo chui chiang vek to a nangin amirin hnelte chu thu izot mai chawang chuan pa per kha ring hlel ngal mai ri su tin chu tinga police case anga han po zui vaka han chui zui vaka kha atulem lo bok hei ihre thiamem nu thesi chon a boina te chu alo hril chenga rin hlel te po chu alo hrilang che pa ngai takle serious lo takin he alo ni mo ani tak chu avazia lo ve o ihre thiamem rin puya chuan nuiru ru pa chuan sar ka hre thiame achang hi chuan thil hre thiame mo fing tak anga lan atu lo chang hi om boina le harsana pumpel tur chuan ni mi chung ko boina lo in rol fak lo a him chang hi omani chuan pi thesi boina chu kan o liam mai mai anga yanga boina le ma ni in rol lo na tura in rol lovin a pumpel kong chu kan tap mai don iti na niang mo ni mi buaina lawin rol lo hi mi fing ni na ani ve thei tho mai fing tak le thil hre tak ni lo hi mi fing ni na ani le ling ve thei tho mai ma se pitresi buaina chu a serious mel sia kan hre thiam lo der ngat ngat mai don ani mo rin puya hril haina chu hria in inspector chuan hriat thiam lo der na chuan thil ni na tak chu alan tir zok mai thei sin kong kwal thui taka kala kongom daneng kim le kan tumram vapo dan thlengin a chip chiar taka hriata hun tam tak sen ral ngei thlana a pumpela kala tumram thlen mai jok chu thil chip chiar chuan I hrelo nge yang ma se I tumram ero I thleng thawang rin pe chun mi chung ko ti mol pho vakimo thilom zia chip chiar taka chuya tarlan vek kher te atu lovin I hria ma se misul per ero man ani thawanga Rukru chu I thup boutla tanga ti mual phawa ti ming chet kher kha atuli tilova rin pe vek chuan ma se thilom zia le akal kong chip chiar taka kan hriat lo chuan misuala ber po chu kan hrengot thei don em ni engtin nge kan hriat theiang inti mual pholam kha chu thu ran ni se kan ri stop don em ni evidence te ngai sin inspector chuan achang hi chuan ngai ven thadu mi alo tluka amma le amma in puan tir dan tha hi om kher lawang alo tile a
rin puya chuan mase sar thilum zia chu kan tap kim par turani ama le ma ronin puang top tur chuan huna du reilu tukang inspector chuan achang hi chuan ngai ven thadu chung ho silova kan lama hi plate dan hi omve bokalom alo tile a rin puya chuan sar engei ruam man na chuni a ati ta nge a rina ram hnuai kala savai ve a sava chu ka tumini zong izonga ama in chu tiangin aron pan mai lo topang che ti hria a alo mu che po chu ilau hle a i mani berzo kang ma se thang ikama doktar thatak nen thangwal chu i ruam man ani ro chuan sava zok chuan aron pan chenga ama du thu nge in i thangwala chuan alua ron rol don ani rin pui chuan ole a try ti chuan pi tracy boina chu o liam mai tur le ngai ven om lo te wa oma a ming vele ka tlingtlak sak turin min du ta a nangin thang i lo wal don ti na niang mo inspector chuan a ha thlak zong le ani nom tur zong chu ati tu tur dik tak nuber pi tracin alo ti vek to a chu zo keini ni lo ama ti tur po ni renga ama chung ku a boina om chu ama na chingfel turani engma keini lamin kan va hriat ve vak kher kha atu lo rin puya chuan keini min kau kher na chan ero enge mo tak chu ani nge yang mani chung ko boina midang apuna ni si chuan anti ve khawa inspector chuan chuero zong chung ko case atangin police case a trol ti na ani thei bokang kan la shmai do na lom kan hriat tur chin chu kan hre em emang mi chung ko chanchin mi mual phone na te a thal lo ulam clear lo hriat ve chi mai hi kaning ta rin puya chuan ole a phurom lem lo ta khop mai thang chu eng tin nge kan kam do na inspector chuan tual thana thangan nilowa in ruk bo na thanglan heklo thil bo le ruk chang thang kan kam do na ni tin akam dan tura chuan a khan lai takle savatlat na lai taka kan hriat kha apoi mo tabok chu nutrition alo ti fel diam to a rin hel te chu nangin i kom ringo don ani masika soita kang khan ni danga nu kan chuida nang khan ni lovin thil reng o liam mai turaniang rin pui chuan hriat thiam lo mel za thian sar ke chu pa ber chu ni karing klat chuan thang chu akam dan tur ero ka hre thiam mai lo eng wanga pa ber chuan ama in chunge ya ruk tak mai enge achan ni tang eng tin nge ti chumi phena chun thil tam takain phum nge yom sia ngai zong te pon nei ani mai thaya an til he dua inspector chuan khai chulam zong ka soita kang khan ka hriat chak zong ani ho lo ka ti to kha i hriat chin chak lat wangania khatianu bermi ziate ba bermi ziate naupang pathum an chung ko om dan thren khat apoi lo tur chin kan hril cheni ma se hei chau hi kan ti tur chuni thil chip chiarin kan chui vak don lo chung chunu berin atifel vekto ruk na a oma rin helte chu kan kom chiang chawang chu po nu berin min phut na wangin a ming velek chawin keini ti turom chun chu rukru tan thanglo kam khani mai chu bak engma inrol boina tur kan nei lova inrol boi ka du lo a chiang thokhatem rin puya chuan sar rukru chu ok ta silovila tin nu ber po chuan a hre suala ni ve thaya ruk thil alo ni lo thaya a thil bo chu ada ana a hre lo po ni thaya inspector chuan rina a chiang reng tolom uluk taka ma in chung khur nge a thil bo chu alo chuinek to a rin hlel anei ni maya a rin hlel chu kom chiang turin min du ta a rin puya chuan chu tak chu lom sar chu ti te tlong ringo chuan awa ho om ve nu ber chuan evidence nei lo wangin min mamo ani thesin evidence nei tur chuan thil chip chiara kan zon atul reng ani engma inrol lo le chui chiang ho si lo chuan eng evidence ma kan nei thei lowang evidence kan zong lovani chuan ruk na thil ani nge em ti po kan hre chiang thei top reng nang nu ber thu sei po chu adik reng em ti kan chen atul mai thei sin
Inspector chuan nu ber chuan to ta soi ani ringem ni rin puya chuan alo hri sual ve thei ti thilani. Inspector chuan ruk thang kan kam dona ruk thanga chuan o tur an lo om lovani chuan ruk na ani lo ti nu berin a hre thiam vele mai bukang chu tin lo o kan om ta ni po in kan pathian thu chuan sual na nei lo chuan deng masaro se ti a mi sual chu mi sual ni ma se a chan chin le a thil ti sual tar langa timol pho tur hian mi tu ma hi kan filim bik silova rin puya chuan hei ham nang lein engma hriat chin emo in rol thuk emo idu lo bur mai sia chuwang chuan Tracy chu iwa hmu phot mai tiang chuan nangin thang chu ilo ro man don ti naim ni nge ke ma zokin. Inspector chuan ani na taka chuan rina ka kam fel dai to wangani thang ok po ka nei dai to wangani ber zokang alo ti ta dai thunga. Rin puya chuan a tha e chumi wang chu ni mo o e liam mai tura mindu ruk chi hredai to a ti mual phau idu lova pi Tracy in itran puina aron ngen wang chawa a ming le ka watling tla turin ke hi min ron som ta a amor kan lo bok dai to zok ti na niang mo le loi si chuan ti chuan thanga ok chu ka hre ve thengem ka ti mual phau lawang ma se nu ber chuan ala hre ve lo ani phodanga chutia ke ni lam han dop vel tur le arin helte thu han zot fia vel turamin ko tak ni a han ti le a. Inspector chuan rina zona hi inga lutuk thina ka soita kang khan engtin vak peng khon do su I o e liam mai don nia. Rin pe chuan sar mi sual paisa to a engma ti tur kan nei ve to lo zok to pani chua. Inspector chuan isoidik buaina ain tran chia ti le a har satna ka hnena ron thlen khan ti fel ngal vekani ma se nu ber aza om na wang le tlom ngai chu atul wang chawa hetia thang chuak tur hi kan ni. Rin pe chuan thanga po ok vek to si chu a chiang viau to ti na ni maya. Inspector chuan rina ithil dil chu na hi hlotlin puina tham ani ngeyang thanga ok chu ila hre lo ngei mai ma se ka chiang amun kan vathlenga ka thu soi tele pathian thu ka han tarlan takte sual na nei lo chun dek masaro se tia ruk chu han puan hming chiat chiam te kha ka du lo thilani ti te I han ngai ruat lenga mi sual thanga ok chu mi chu I hre thiam mayang. Rin puya chuan pa berani lo chuan nu beremo an fa te pathum kumla nau pang tak te an vai mai chuan an rin hlel om vek thayang ti te kal to teang kan tlai lutuk don atile tange nge a. Rin puya le apu chu Tracy te om nalam pan tur chuan anin zui chuak taral rala apu han en chiana alan dana han mu chiana piang chuan rin puya ril ruwa chuan loser ti ringot mai chu aom tat peka heti khop hian ani mo apu hi alo dang lam tak mai le. Inspector chu alu buk le a asam chu a pheng sung le ngal a thom no han hak ber kherla chu a hlui to melin a bal mel phian le ngala a pheikok bun te chu second hand third class ami ale yani du mel kher mai a room chung te la kha nok na men lovina lo nok na samai sia tin inspector chu a mel mu anum faran lova a mela thu taka pai han ti dona engemonin deuh nei ni mai o mangai this ni si aluak te chu chu mel em reng mai sia han biak ringot po chu mel hrit lo tan phei chuan ain tla hun om du rum ta ve ang amero chu a ok kairo a mel ang lo takin a vin hau lova a tongka dam thluama nima sila dam thluame ti lo chuan a nelom hau lo thung. Tracy ten chun vathleng ta pona chuan mi parol thar kumsom paruk chhotur mi pathum hian basketball an lo khela an zinga pani chu an pum ruale mel te po in ang tak hian ni an pum ruwa ain tiat tok dana le an melain an dana chuan phiran ni han ring chin ta pon hila kan ring sual hau lo mai thei. Inspector in phira ti te kha an ni ngeyang pakhat dang ero a mel po adang bik dewa adang pani ai chuan apum ruwa po alian deu apu khan thanga ok to chu
hrenghal mai tur khan a hrilh khan ni a an ma ni an lo hmuh vele chuan tri hmel za thian an lo mel hrek hrek a ngei hmel za ta lo enin an ni laka chuan engemaw lung oi lo na lo nei sa reng to an ni ngei chu rinom tlatani inspector chuan rol tharte chu rum fe han melin naute u invatit mel hrek hrek hlom ve mi hrengai lo ni om zia zanga khati te hrek hrek amin lo ena khoya ngei nu om ti in enge anin ber hriat thim ho si lova nin mel fea han room dar dar chung chuan in chung lama chuan an lut ta nga la thutleng se a chuan a thu hnoka han thok kham hama han thut on dar dar pa chuan a ke chu a han kokala thutleng bana a keu ta in a kut le lama chuan a khabe chu a han ngata nuai lam chu bi devin midang ti ti ngai thak in pe ti hriat tak chuan a ngoi ran renga aum dan le a chezia tang reng po chuan inspector chuan rin pui chu a ma theni ti alang reng mai sia rin pui chuan a puam dan chu hrethiamin Tracy chu han ena pi Tracy eng har san na nge ni tangai hei sar hian min hrila kan ron lang ngal watani hi a han ti ba de unuaya chumi pa chuan inspector chu a han mit sir pa zawa inspector ero chuan rin pui lam chu aron ngai ven chin eilo alo hrilok to ang khan eng buaina a ma in nam hnoi zui zel chu atum lo mel khermai thanga ok chu tu nge ni ta ang naupang te kha rol thar an ni to a inspectorin alo hril dana kha chuan naupang chia mai an ni kha lo ringa ma se an lo tlangwal phian mai sia an ni zinga khan thang ok le Rukru chu a om ti na em niang tin inspector khan tun ma a lo hriat thinang kha alo ni to lo kher mai thaya ti khan soitel boka kha jok poka thilom dan nialang ta chu ni naupang te chu an lo tlangwal ve uai to a zun che rualek chu an ni ho lo mai pi Tracy chun luk fea thut mun chu in leng te kiana han siam rem pa in inspector rem ruata chu en rana ruata hei hi chu ani to lovani chu tia atapui nen mefa han ngei ven tlak phei zong ani lul lawang a ho wang reng in ti poni mai thei eng lavania nangam tlaka ti in kein ka hre chuak thei silo tu bernge niang ti in ka chui ru ve na sa ma se karang ka chak thi ru tu reng reng hi ka chui chuak thei lawani paisa la ni se bo jing ta an la lai ngei ka mu fu chat thei big der silo rin pe chuan angai na hriat lo mel za thian chu pi Tracy irang ka chak thi bowa chumi thu hla chuan a niang mo ke ni hi min ron biak tak ni Tracy chuan ni thian pa kan hril fiang che ni eng ma hi i hrethiam chi lo mai thei hei ke ni chung kwa chu i hmuang hi kan ni a kan chang chet thanga tun thleng hian kan la chang chi a tuna hian room le lama son ka pasal hi a oma tin kan nula hi thenom te na lenga kan tlangwal pathum hi pon lama khan anin fiam an unaw hi an chang jing ang renga mamale rinoma hi phiran ni a pakhat vanal ngai saka hi a u dewa a meiche om chun hi au pa ber ni in ani hi chu meichia te ni a nu te thil han rudu tur chinin alang siro ka fa te nun ta an le an thil chin thalo hi kamang an puyani heti reng reng te hi chuan thil ru kan la ching chho mai don manin chu ngei chu Rukru bultan nan an mang ta mai chu ni a inspector chuan peilo mel za thian among chu a han hung rema chuta nin mel fe hian a ring chu a han thlengwai nguaya a han ham zui bai bai boka Tracy bok chuan ni thum liam ta mai khalani ala relo kanin nei kum som ni pani na puala ka pasalin min le ni a aman po atam tra tra khop mai ka pasal phei chuan ke ai mai na wi zo kang alungoi lo viau bok a fa te hi ka han dop tir velani vai chuan rol thar lulul tan chu tiang ne ati chi ho lawang mol phok ka du silo rin pe chuan mak ti mel tak chuan chu ifa te hi thil bowa chuan I ring hel ti na ni mo an tia chutia ama rin puyan alo rin hel ber mai pa ber chunu berin a ring hel lawani ti a hriat chuan makati hle mai ani Tracy chuan tlangwal hei tak hi ni reng ani nang ni aru karala ka han hril na chan cheu chuni mol pho hi ka du haulo ma se
kamang ang trantlat to kan fa te hi kan la thunun zodon lo ni na lang fanau mal som na dunga chungkwa po kan hlim ve thin te lul ne hei an han rol thar chawa ka poisa thi bongun tonia mama te pathum hi an puai thlak tlata an tet line he tiang an ningai lo an zia hi ain thlak hlok ani ber mai lalrin omale mama te hi an puai thlak zual an ni phir u naw hi buai thlak takan ni min hlau to silo rui hlau te hial an lo khoi ve thin te te thlangin ka han hre chho le zela kein ka dop lain kala kanilo an ti tlat mai sia ma se chunga thila bo miu si rin pue chon pon lam mi te hi an ni lo mo halo tia tracy chon tlangwal he hi ka du chu ni he thil bo hi ala tu ka hre du ni pon lam mi an ni emo ni lo vemo ma se ka chiang lu tuk pon lam mi an ni lo ti hi kan nu paru ma kal mai ra chunga ka da thina ma se khamini ni thum liam ta zirtop nia khan chuawana tur kan nu pa a kan nei wangin ka thi chu ka or zeta ma se kal don trepa ka or le du lo ta zoka ti chuan so sitting room a almera chunga son kan man mo to nen ka da ta ri ni almera chabi so ka da na hria chu kan chungkwa kan ni pon lam min an relo atu te mai poin kan khona kan in man trom ani wangin chabi da na kan hreve kani ti chuan ina kan ho a ka thi chu han lak mai ka tuma ma se ka mu zo ta lovani khamini khan ina hian mama te pathum hin oma ma se mami ero ina om velo thung kan panen kan chhuah hnu loka a thian te muturin a chuak zui ve mai ani ina om lo mama te pathum hi ina om chu an ni mai an ni pathum ka han zola in min chang thadu ho lova ka ring hlel zela paisa ti min dil thin sia zu te hi an lo rui ve thin bok nen tin a ma tang to hian ka paisa hi alo bo fo to thina uluk taka kan chui don hnu chuan ina om mama te pathum zinga tu emo ber an ni chu arinom ta ni tin an ni unaw thum hian engemaw tuak nan hian an lo langa in thu rualin an lo hral ru tamayem ni ang ti te thlengin kain zo tani ti in rin puya chu a han hril mal mal renga rin puya chuan chu tiang thu a han hriat zo ta kela chuan inspectorin Patricia te chung ko chung chang a lo hril to te chu a han chui kier dau dawa nu ber chu nu che fel lo le phuai luai ve tak ni khan a soi sia ma se Patricia la chuan a thil bo adana te chu hre chiang hle a tin a fa te pathum a han rin hlel dana tang te le a thil chui don dan a han hril atang te chuan nu mol mang ve tak chu ani ring lo tin anin chung mun tin mai te chu fel fa in a thiang hlim nek mai le ngala tin an fa te la kha no pangjun che rual lek ni lovin tlangwal uai to an lo ni bok nen ama berin atira alorin hlel pa berla chunu ber mevin a ring hlel si lova inspector chu chua chal mel zet thina han thleka inspector ero ama rin puile Patricia te chungai ven lo mel zet thian alo thutum bur thung amero chu inspector khan alo soi to thawa mana ami hriat thin bi Tracy te chung ko khatuna chuan anlo danglam ve to hle ani ngei chu arinom ta ni amero chu inspector in Patricia tu soite oil liam san mai mai tura cha ka hrengreng ma se en liam mai mai chu harsa atitariau thunga apuin thanga ok a soi po kha ama ngei chon hril chop ngai lo wa hriat ve chu du ta ani apuin a hril tak anga oe liam mai mai lovin apu chu za ruviau ma se adu chu ti puitlin achak tatlata tin Patricia ron ko na chan ber po kha ani renga Patricia nena chuan engponi se Patricia ifa te chu kan han kom ve photange han ko ta che Tracy chuan a fa te pon na mami chu han ko khom ta a chumi pa chuan a ang pa hlai hlai renga ninom zau zai lutuk mai thil bo ti tak reng mai ipain a hlo a khol ve tang tanga min lei ve ni a amak lutuk em mai a thu shima tu na tang chun paisa po min dil to su thil bo tho tho hei
in urem ruat te khan ni hi in la siem in u turan ni hi o mual pho ka lau em a ipa po alung oi to lo ipa athin rim vai zong in mo lalrin om lal ngai sak ngai tharo u mama khoma da du mayang cheu mole soi mai to shelovin an thungoi reng hloma chuta rin pui chuan Tracy fa te mi pa pathum chu ahan en kual dan dana pi Tracy ifanu po chu ron tel thei se va thave ahan tia Tracy chuan mami chu atul ve kherem ni ahan tia chu vele larin oma chuan nu hi o enge mami iti big zi ale ke ni hi min ngai sual ma amani mami po anun hi a hulu tuk ka she vevek anun da ni sim theilo mana tangin tun thleng hian alangai reng len che si thian te tireng mai lungoi lo tak chuan alo tia ngoi makro lalrin om in u hi mo mei chia mani se in tluk lo in riem ka thi chu ka mu chhuwa huna chuan mo alo la tu chu ka hriat huna chuan thalwang in riem nang ni u nau hi in lo ni vai chuan ipa thu angin in omang ka chan don lo cheunia lal ngai sakapo chuan nu hi a umami hi ithila tu ani ve thei tho ti te chu isha thiam ve reng lo mi le ke mani chau hi kan ni bik lo Tracy chuan enge I umami po chu in ti seka enge ala ngon na chan tur oma kamini khan ina om ve lo ti in hrian ni lom ni nang ni pathum ba ki nom lo abo tir kha chuan ka da na ka haye mo ti in ka zong vak vaka mase ka mu zo chuang silwa chu ba ka da lai kha ka hre chiang lu tuklat chuan nang hian ni lai ni tangkhan poisa min dil reng ti ka hria tin nang ve thung hian zui in ve fowa thian te nen kan zin dona chuti khati khoi khoi emo kan kal do ni tia tin trumkhat ka beka poisa abori ngo dana pokhan ka bek ta na hria chu nang hi ni ti tu nu hian ka hre chuk le dai do khamilai khan midang anom velo ka nena I thian te nen zin in tum thui soya ka rem ti chi alo nge ni kha ka bek ta na hre tu ini midang in an hre velo ti chuan ka beka cheng sang thuma bo zoya chuan nang ve thungi nimin mai khan jersey thari ron haringot boka ka nena ero eng mai soilo ka ring hlel vek cheu ngai zong kan he tela hi in ti thul in urem ruat a hian chiang takin ala tu chu a chui chuakang thua zo don cheu han chang thadu lo vai te u police an ni hi in hriamo rin pue chuan nu ber chu nu che fel lo le in thla da ve tak ani to bi khau lo ti chu a hre thiam maya chu inspector po chuan alo hre thiam ani nge yang nu Tracy kanin mu lo na alo rei vele ta bokani mana mi kha kan ni lo tlang ta vek ni in ka hria rinoma te po ngai saka te po mama te po an tet lai ka chun an felin an dom thei te lul nen mo amero chu rol thar an han ni chho hi chuan buai nak hi chu om ve thei de wania alo ti ve ta boka pa ber po chu chaukalama chuna ron phei ve a rin puena lo mu chuan a puin pa ber mi zia tu romang alo hril to po chu pa ber mela le om dana chun mu tu rawang hlena hria pungai oma chu angovin asma ta ni ti ache zia renga chuna hriata zuk le muam ti mel renga pulo tara nulama han ler han hir ha le tur chuna ring theilo patling pa ngai le zom tak manin vong fel tak zaidam le do thei tak ami zia athu takin anil om phian loya pa ber aron lan ve ta ka chun inspector rimru da chu za mel do hian bok khokher hian athu kom ran maya chuti inspector rimru da dan wang chuan rin pui hnena pa ber mi zia tu romang alo hril tak te kha nun hlui mai ani to ti chiang ta hle amel ngai chu melin akhabe chu ala khal nuop renga ma se chu ti pa berin akianga thutmun aron rem ve ta ka chuan remru ta po chu ahan hoi chuak ve ta a ma se pa ber mel an mu me chuan anir deuh saka nin mel fe hian han tho haka
Pangai po kanin mukhata ni nang ni chung kwa hi mi tharlak ang mai ni an tia rin pue chu vamel zau boka pungai oma chuan ruata iron lang khat lutukta ma se nalama in boi ve om sia a om ve thau mai an ti ve luama an fa te po chun nin mel fe hian an mel ngai chu an lo la mel ve ngat hloma a kha tok chuan an phone chu an kheule seu thin bok chutia soitur ber po shelwa an han ngoi tlan tak ren rona chuan rin pue chuan ole kapi ifanu chu han kaute chuan tlangwal te u in nu thibo chung chang chu engma in hremi alawamo a han tia inspector chu anui lo zat mel hlea chu rin pue chuan han ena chu vel inspector chuan rin pue chu alo mel le troka inspector omdana chuan athuron ang nilawa rin puan thilom zia hriat chian tuma phur mel taka nu berle midangte an thli thlai kwal vel chu adu lo na sa ti lang reng ma se rin pue chu na pu chu za ruviu ma se adu nga thil kal tlang pui chu tha in a hreta thova rin pue chuan in nu thi bo chu in poiti mi alovan mo in ngai ven lo em dana hian han tilea chuta unau thum te chuan sar engma kan hre hleinem ngai ven maila kan mu zo chuang top na ala tua min ring helvek mai boxia kan la kan ni chuan kan hrile emang inga tan nge kan tiang thi chu kan ordonem ni rin pue chuan ole heti hian chiang deu zokin itiang ti in inspector chu han mel le a inspector po chuan alu chu alo budevina hria ma se pu chuan alu alo buk lo po chu a chiang lo ani ber ome chuta rin pue chuan katia in nu thria bolai khan ina in om nge em almeira su khoin omem rin oma chuan sar in chunga kan zawain kan omvek ma se engma kan lalo thi po kan thelo almeira kanu in thria da ti po kan hre hek lo rin pue chuan in umami la chu inu te chua nu maya aleng chuak ve dai sia in umami chua la in hriem ngai saka chuan ka hremi alo ke chu alo tia rin oma chuan ke chuan ka hria ka mu alo ti fata chu vele rin pue chuan ti chuan han soi fi deute alo tia rin oma chuan abak chu ka hrelo a chuak lain mu em kha itisia ka mu thu ka soi rin pue chuan ti chuan ani le anni pahni I unau pa te pahni ve thung hi almera so an khoi lai ve khatali muem rin oma chuan ni khat chung tap chuan tum khat na chu kan khoin kan hong ve kang chu a han tilea chuta ngai saka chuan sar ke chuan ka khoi lo hrim alo ti fat thunga Tracy po chuan a fanu chu alena tang chuan ron hruai ho ve ta boka chuta rin oma bok chuan sar ka unau te pahni hian almera so an khoi nge ni ti hi ka chiang ke nge point ka khoilom ma se thi chung changi ro engma ka hribi glo alo tilea ma chuan oi omlo lutuk ka khoi reng lo I hre suala niang alo ti vele tlat mai boka ngai saka po chuan ke po ka khoi lo oma I hre sual mai ni kha nangma berin I khoi chuan tin omze nei za thian na han khu zui khara rin pue chuan ngoilok chu oma in chung ko hun man dan I hre chiang hle mai bilo chin chi vek ti nem ni chuan ani pahnin ka khoi lo an ti chu adik rengem nge do ti sei zok ngai saka chuan almera saka hong lo hrim alo ti le a rin pue chuan inavina soisi in pathum chawa ina omin ni a alo mu cheu ni chuan nang ni in enge athil ti in mu in hriat pui ve silovem ni ngai saka chuan a male ma aim puan ka ke ni chuan kan khoi ve hleinem ani ka chuan a khoi thu soi kha alo tia chuta nu ber chuan mama nang hian nimin mai khan kor thar ineya kha inei dan thade vin min hrilro in urem ruata te hi police an ni hi o an tia mama chuan hlo thon mel tak chuan nu inge munile an tia
rin puya chuan mama I kor thar chu khoya ngei le tin engtian nei ngei ni khoya paisa in ngei le alo tia mama chuan tra chu mel fe hian ka soi theilo mi min lei sakani hi ma se chu mi ba ka soi theilo alo tia chu vel inspector chuan enti mual phole midang chungchang chui vak vak mai hi ka neta alo tia rin pui bok chu han mel le shokin a khu khol khol mai nu ber chuan mama isoi thadu lo zelang mo mama chu a thukun chala heti hian atitla talom buai thak takani ka thibo kha aboti ka hriat khan ka zong ngala khatia ka zong lai vel te po khan min hureng hlomang chu male rin pui chuan tu emo berin thi chu alla lai muturin ni mole in mulovani poin tu emo ber hi in ni ti chiang maya tin rin oma hian I unaw te che dan le nun phung po ilo mu in ilo hre thei viawa thila tu po chu I hrengei turani tin nangma hi ilo ni reng thei bok rin oma chuan sar alo tia rin pui bok chuan a chan chu midang I thli thlai renga an hmu lo lai che kha I chang reng ti na ni ve thei tlat chuan mama I kor thar chung chang I soi du lova mi nan present reng che empty kan la hriat ma chu rin hlel ilani thei bok chuan ngai sak nang ve thung le almeira I hon lo thunga ti soya I soi non le thina chumit let ling chi chu I thil ti alo ni reng thei nu ber chuan inspector chu enin ruata han soi ve te engei mu ve dan ti in remruata chu a han tura remruata chu nin mel fe hian in chiang lo hlom e mai karin in ang lo nang ni chung kwa hi inti mual pho hi acha kom thin ruk hi thil za thak le mual pho thak tak mai ni ti in hrelo nge ni in mual pho thilu tuka in za vai chuan in zaklu tuk palang inspector thu soi wang chuan tracy chu hril hai za thian aming om thei hi ala inspector vek chuan anin hetiang thil buai pui hi chung ku duk dak lo le te nom tuk mai mama le rin oma ngai saka in no pan lai ka chuan in fel thina sin in thak danglam ta hle mai chuan no thesi nang po tun ma ka chuan mi phosol ve tak mai nu chepo la ve tak mai inspector chu anui haka chu tianga an rin lo lutuk maya inspector han tong chu tak thut maya chuan chulaya omte chu rin pu tiamin makti in an meng on maya an sin tran mai inspector vek chuan pangai nang po tun ma kha chuan tina nui hakaka ni inti mual pho hi du ni ila kanin ti mual pho on mayang chu chuta mami chu loin rol vata ruata uruat tun ma nun chung chang chu isoi du alwang u tun ma thilani a ni kan chung kwa kan ber ve thei zia te chu I hria ma se chu tianga tongkam I thla du tamai chu makati hle mai nang nge po hi in thak danglam ta khop mai alo tia inspector chuan mami nangma che hi in thak danglam velo chuni ni tun ma mami kha ila ni reng thian ila lom renga in cheina po ila lom reng in karing nui hakhak pa chuan nia ponlam nun po ila lom reng tia chiang reng len che ve tak rin ngai sak mama no thesi bangai dikin ti ve thovem mami hi alangai reng tiro mak ve takani ti in nui so mel je thian anui hakhak renga mami po chu asen trana sheom ati mel khermai pa ber chuan ruata kan chung ko tlin lo na chu I hrialom alo ti zuai raya chuta pa ber bok chuan ma se hei kan danglom to khopani ti in chung bung ro te chu an thle kwal dan dana remru ta chun nui zat mel fe hian mami che hi la danglam velo chunani abak zong hi chu mel hriat ngai lo hlirin ni an tilea chuti rual chun mami ngei po chu a mu sit mel khermai inspector bok chu anui lai top mukin atum phut maya chuta nin mel fe hian thilnin takani zo na in zo te in top te dot sei ngai thak te minun kholo tak
lo hriat ve tak reng mai te a han ti le a rum ngut maya rin pue chuan sir inuam sam lo deuh nin ka hria a han tia chu vele inspector chuan ngoi mak ro rina a lo ti le throk mai an ngoi diak renga chuta rin pue bok chuan ole Tracy tin anu ero zat mel deuh inspector ngai dana chuan he thil hi nin om mai nin alang he thil bo hi ida na chin I hrelo poni theya a han tia chu vele inspector chuan chu chi chu male ni nom zo zai lutuk tu ma hi ka ring lo chu pa ber po kami hriat thin khai ni to lo ka ti kha Rukru thil ti nia in pu tlat don chuan in zawai hian in rin hel om vek tin ameng rum ul mai an ngoi tlang diak reng maya chuta Tracy chuan dam zet thian ruata an tia Tracy bok chuan inspector om dan chu hriat thiam lo mel deuh chung chuan ruata ka da na chu ka hailo vasin chuan abo ngei bokani an ti le dek chu inspector chuan ninom khalai almera ida lai khan I man mo zia isoya chuti ni chuan tun ma puwa nu che phosol ve thin tak tan chuan man mo thil ti chu I hre chiang theilo hrim dot mai ni an ti le khur maya chuta chutia tun ma chung chang han soile thin chu ngai mo zet chung hian ma mi chuan uruat idang lam to ga ti tak zet urem ruata fel deuh khai ni to lo hril hai fe chung chuan a lo ti le a midang te ero angai na ar hrelo tlang kher sin le inspector chuan mami chu mel po amel thape lo nin mel fe chung chuan almera son ida reng lo no Tracy ida na muni hrelo ida na muna tangin abo ti pai hek lo ida na hrelo miawa thil ti bo chuan an da na an hayan ti kha ma se ke hi min ron ti buai ta sa ke chu mi sual deuh mai hi kania ka sual man chu mi dain an tur hlau thin Tracy le pa per chu an thu kun chal to mai inspector bok chuan in sum lo fe hian ka sual man chu in hreduem min ti buai lak lo tlat nak tu khian karon thok chuak tak don police inspector kani ti hi in hai tamayem ni chet kalak vai chuan mo in chung kwa hian in mul phodon khop chung ko tenom hlom lutuk mai ti in a thau thura pon nama chuna chuak ngal mok mai rin pe chuna pu chu sui chuak ve ngal thuaya sar engi ti tamai nge I thaim idam lovem ni thin ur fe hian la rin pui mola rin pui chu inspector mel rap thlak tak mai le thin rim mel lutuk mai an mu chuna ding chota angoi ta hle mai chuta in thim lo fe chung chuan sar an ti le dek chu inspector chuan rin lulian an ti le vak maya eng ma soi zui ngam ta lo chuta le inspector chuan rin puya in thiam lo mel tak ngoi dak reng chu rum mang kheng hina in le vung maya chuta rin puya in rin lo lai tak mai chuan inspector chu anui ta vur mai chuta inspector chuan lom ti hriat tak mai hian a thadone rina a thok thei done ka in chin na mai ni kha o ti in rin puya chu han ku a rin puya chu ngai na hriat lo mel fe hian sar nang hi ilo ti der le ka ni mo ti in inspector chu a han chu ma inspector chuan rin pui ti khan kan ti tur chu kan zo fele in thlarung rok tur le in thiam lo rok turin kan en chin vel cheni kha in thlarun na le in thiam lo na in chir na pian thar na I hre thiam mayem kan ho thei ma se kan thu cha nu nong ero no Tracy ne na nang hian I hril leang ti chu nak tu hian thi chu kan mulet le nge yang a han tia pi Tracy poi ka tilutuk sar hi chaw ve dewaniang ka va ho pui mayange nak tu ka hian kan lo kir leang seita kang khan chip chiar zok le pa ngai zokin I thibo chu kan chuyang police investigation pa ngai anga kalpuyan yang an tia rin puya vek chuan ma se pi Tracy in chung kwa mel hi apal pha mai theya mual pho na thleng mai thei achan chu ruk thilanga khesi kalpuya ngai don sia
chung ko member tin te hi rin hlel vekin ni dona atula ni chuan kan custody lama po kan in do patulang kan kalphung chin hriat vek kha rin hlel vekin ni dona amalte ten kan dop don cheu ni tin nangma hian I thi dana chu I lo hai pal ani ve thei boka tru lo puya kan lo buai pha vak theya nang ni in mul pho pha vak thei ti na ni chu inspector chuan ngei omse thian han ngai to ve ma te nu thesi heti hian mi tele in thenom te chuan anti don ani thesi te chung ko chuan buai ve hle mai mo an ma ni le ma ni anin ring hle le vela police te hial anin rolanga ya ti in chung chang sei chu nuam anti don ani tin ruk thil nge alo ni chuan rukru chu chui chu ani ngei don ani ti hi ka chiang bok ma se nang ma nge hian ka da na ka hai pal mai lom ti in chung ko mual phau thup nan I thian tele thinom te ma do ti phua chop le nu no po atul nge yang mami chu alo in rol le fata inspector alo tia remruat chu aming poina ko lo mami bok chuan thil bo chu da na hai wang lo ni se an ti le a inspector nui lai chu top de muk mai chuta pa ber po chuan ni e ruata mual pho kere tha ka ti lo ama in alo lang vele mayang nu ber hian ada na alo hai mai ni theya chuti ruma police investigation ti kher atul ka ti velo alo tia chutia inspector mevin thapui ne na an chung ko chung chang han khor fai le tur chu an ngai ngam chi alowani nge yang inspector chuan kan lo kir le huna chuan in top te chu nep te mimal tin hi in room zong kan tap vek dona in level hi kan thli thai uluk hle dona ni mai chet kalak ve to hi chuan ka tap kimin ka thli thai kim thin ko pania ka phor chuak kim dap thin mama po I kor thar ine ingot dana I thian te thleng poin kan top vek don nang ma ni chau ini don lo dot in sem ti fi anan nu ber tiamin in wa chuana zonga in thian te in thenom te chen hian kan bitum vek don chung ka thil soi zong chu ka puitlin huna me chuan rukru chu zak tak le mul pho takin ka shrembok don ani ti in room fe hian ain koldan tan hloma uluk tak chuan inspector thu sei chu an ngai thla thap renga an ngai tu ngun mel hlom kher mai chuta mami chuan ni e rukru himan nge ka du ke chu mai ka hot tak zetani aron ti chuak ve ta hlol maya zana nia inspector remro ta chuan tracy message tur chu type mal renga no tracy khatianga ka oma wang khan min ngai damang che khatia lem ka chan kha atu tlat siani ithibo la tu chu tunge ni ithibo thumin ron thil tan ni tang khan ka hre thiam ngal nin ka hria mase ka ngai poimo ber jok chu ala tu hian alo tiral manangem ti lai hi ni mu kir le kha ka du ber jok ithibo dan chung changmin hril khan man dewa to inin chunga mi tho poisa bodan nen ainang hlein ka hriani ri vele to nang chuan I hre chuak zo to lo mai thei tum ka chu karon len line ania ina khan inom kim vekin ka hria nang le pangai kha khoi emo in leng chuak dun ta a ti chuan kei inina kalo ve khan I back sitting room almerai da chunga poisa bodan chu kalo hreta ni inron hon nu lok khan I poisa bo thu khai soi ta chi arenga Tracy chun ron chang le tin ni e kalau hreto lo ni mai thei khati taka ka chunga mai ni lo kan chung ko musit le diriam taka min tung khum ta chiam mai khachu angai na ka hrelovin ka hril hei man khopasin inspector chuan nu Tracy he thil thalo takani mani in chung e ya rukru du tu hian a thil chin thin hi asim theilovani chuan thil thalo takani asim ngei turani khatia in chung ko musit takle diriam taka chapo tak anga kalan na khan he rukru hi a har chu tir ka bei sei wangani a thil ti thatlo zia chu hriat tir ka du wangani mi in min mu sidan tur zia te tin kha ka thil ti khan chung ko mai ni lo kanu le pa te
ati shom thin tur ziate kalo hre thiam ngai lovani tia in chirna le in lamle du na ril ru pe ka du wang mai ani Tracy chuan ti chuan manami chu han soi fi adeute aron tile a inspector chuan Rukru in thup a omani inin chunga khan khamitum khan kamit ngein ka hmuni I chu nu lok khan almeira a I bek chu ida a chu I bek da chu ala a chunga paisa om chu lata ni ka hmurenga ni ti ero min hrelo a chan chu khati taka chinga ka hmu theina chan kha kei khan khati lai khan ama kha engemaw mi mal thil wangin ka thli thlain ka chui rudu shrimshima in ina kalo le na chan takpo khani ma se karin lo lutuk le kalo ngai ruat danang lo takin khati khan olsam le tim lo zetin I paisa kha la tamai sia kha thil kalo mu kher kher kha sheom kati in hriat thiam harpo kati hle nge sin khatiang mi ni tur khan kalo suang tu ngai lo shrim shrim Tracy chuan ti chuan enge chu ti taka I han chui ruk du na chan chu aron tile a nui emoji hi ron da tel nge a inspector chuan haute mai mole ama kha ka thian zinga mi ngai zong tun oma ami zia le nun phungte athil ngai na zong te hriat an du a an nei theinan le athin lung an nei sak theinan kei khan kha thil spy na kha ka tho sak mai ani ma se karin lo lutuk thil ka han mu khan ka down chiang khersin ti chuan khatia irang ka chak thri abo thu min ron hrila ifa te po amal te a irin hlel dan te anom na hmun le hun in lum le kwal vel dan min ron hril khan Rukru chu rin dan ka nei ngalani manami kamit nge ya kalo hmu tho che na nge ani ti ka hria alain thak danglam lovani ma se apoimo ber thi chu aum na hmun nga ya alo kir le theinan khatiang ang naktu ka tanga police investigation ti tran tur thu te in chung dap chung chang te custody lama in dop chung chang te mual phona chung chang te khang kha kan soi thaina thil mai ani aril ruwa in lamle du na le in thiam lo na anei nge in ka ring bok tin thri kha nang ngei poin ida na I hai thu te nang ngei po dot I soi thu te kan soi na chan kha chu thila tu hian in lamle du na nei theinan zelani thri chu alo bo lo ve theya ida na I lo hai mai ve theya chulai tak chu thila tu in lamle na ta na hun poimo lai tak chu ni tin atuk maya police hovin nu chuya anhan chunjom tak tak to don bok nen chu tianga boizu shrep nuwa athil ti hriat chuale thawai chuan in lamle na huna omlaya athilak bo chu khoi hmuna emo anuin ada na a hai nia ngai theina tur hmuna ada let le mai khan boina le mol phona tur chu a thlen tir don lovani adik tak chon poisa bo iti thin po kha ingai tha le zela palzam ngamin yom ve bokani min ring ro zanin hian ithila tu chuan aron da kir le nge yang ti karing ala tiral man lo topang alo tiral man ta ni point zanin tlai emo thi chu vala le turin athang chuk nge yang tin nangin abo tanga karlova abo thu I hrezui mai sia tin tun tum chu illa thu taka ingai poimo boka ingai ven ma boka thila tu tan kha chuan chetlak thuai kha angam omri lo bokin ka hria chu wang chu ania ala tiral man lawa karin ni hriat chualo thailo tura police in investigation an hanti don ta ka phei chuan thi chu da le na hun rem chang ma sapera hian da let le mai chu thaber ome ma se anule boruak aral muan huna ala thleng non le ta fo ani ero chuan hei hi hrengreng to angche ti in Tracy message tur chu achumal mal renga zinga hania rinpe chuan inspector chu han khola hello sir thulom om lam ani e hei pi Tracy chun min ron pia athil bo chung changa chuan kan boi zui zela ngai don talovani chu athil bo chu mule ta e chuan sir thi bo a mu le dan chu hreduem inspector chuan o han sei ta che alo tia rinpe chuan sir he tiang deu hi chu claim lai deuh khan kan lo boi puitoin ka hria Rukru chuan ama thu in thi chu ada kirle ni ome
khatia pi thei si te chung kwa ngai tua ti thui tak tura I han trong khum tak sia sia nu le ke ni lam kan han trin tak nu khan chung ko member tin te chu an nguin an lungai ta hle maya pi thei si chon afa te chu mangai tak le zol do takhian han trong thlamu na ma se ama pi thei si ber chu atuk le maya police hovin in tla rung ho lova chet an run lak dan turte han ngai tu in rel ru ha le hriom ti om takina oma karin dan chuan akha tokin a hei ha dap dap rengin karing hialani ti chuan le tlailoma chuan chung ko zinga rukru chuan lam engemaw siamin in chu a chua san tatlat maya ma se in chua san hi mi pakhat chau an ni em ke chuan ka hre ho lo thung ti chuan zan te lo ni a pi thei si te chung ko po chuan mut te an han tin tu ve ta hloma ani pi thei si ero beise na sang tak nen ruk rupiang thar le in lam le tin athil ruk om na angaya ron da let le tur chu cheta ron tho hun tur chu alo ngai chang taran maya ti chuan rukru chu amanta ani ome ma se rukru chu man kati khan athil da kirlai chu pi thla anima zokang ti chuan rukru chuan thria da le nu chuan ain thir filim zui ta ni ti chuan atuk zinga chuan pi thei si chuan heti hian han tia inspector ruata thu soi kha alo dik vereng thei tho mai almeira te kha kan lo entir ve lem hlei lova khonge keima nge hian kan tap nun le tiang kada na ti po chu kalo hai reng ani mai thei sin ti in almeira chu ahan honga arin ange in athida na chun thi chu alo om haulo ma se almeira chung chu han tap kual ta zela ti chuan amma a ada na nga ya ni lo mundanga ada na a hai ni ngei tura alan na turin thi chu alo om ta ni inspector chuan nui lai emoji chu aron da tlep tuara rin pui ke hi chu kain thlak danglam na satonia achang hi chuan mi ze hluile mi ze thalo thlak danglam thei reng reng lo hian min salbet la thina thil thalo dang hi apot chuk le nge thina ni aron tia rin pui chuan ni sr ma se nang chu idanglam dana thalo zong in anitlatani I room noklutuk dan te kha inspector chuan rin pui kalaka hian lungoi lo na te hi inei mai mai nge khang zong zong kha kalem chan na le ka kong ko mu dan che ni kha sharing la mi chung ko thuru khai lana ti ming chiata phorlan diak diak kherzel hi kaning ta sharing ang che rin pui chuan sar ka hrialom ma sei thangkam dan te mi suali o dan te tin tunge rukru ti te chu min han hriu chiang ve bokla mole ke hi chu ka ngoi thei khopania inspector chuan rin pui rukru chu tunge ani hrengreng tolom ma se thilom ziale thilni na dik tak chip chiar taka lo hriat ve vek tum hi atul berlem lo asual na le athil ti thalo tak chung chang khel zui vak kher hi kampalo boina pumpel dan thaber ani ve fo kati der lo che ni o kati tak takania chuwang chunia athup theng bera rukru tu po hi mel hriat tir chakani aron tile a rin pui chuan chu tak chu ni ka boina ni ta chu tunge rukru chu ti lai chu pi thei si la hian engma min hril thadu reng reng lo mai hei thil bo an mule to thu min hril ringota kan chunga an lom thu min hril le ringot boka tin hei lom tu soinan lom man turte a soitel bok inspector chuan avati lom omve chu tini hnu inti pasal tha kol ve lo khan ibarul nan lo pom mia mairo bai nei kha rin pe chuan engtina ni sir ba iti elo inspector chuan taxi risk kha chunjom suang che ti in he thu hi ron thon zui boka sual na nei lo chun teng masaro se ti thu hi chuta rin pe chuan sir tunge rukru chu antile shama inspector chuan he thu hi aron thon le a tuna po arukru chu ila shelo tak takani zongin I beng le imit te khan athil mu le hriat te a oil liam mai ti nani ta veang ti hi lo ni ole ti khan rukru ti case alo top le ta lautan puya detective thon thu zia dan hi fing thin khop mai rukru ming hi atar lang mi alwa ma se detective thon thu
ngai thlatam le chiar tam tan chuan tunge Rukru chu ti arin thiam thei mai ani ngai thatu zinga po Rukru chu tunge ti hre thiam lo inom ve mai thei chuwangin hre thiam turin han ngai thlanun le ma teu